chỉ bảy với cô lẽ video các bạn xem đó nó can thì về lên đó exam cái này vàng cái buổi đó chuẩn chuẩn à thì trade breakdown trade cái này giờ giờ chúng how breakdown chúng cái tròn thì lâu mấy ngà chân chú mà analysis cái thì lâu vàng chuẩn với nè cái chart cái này nè nghe cái này thấy tuôn tuôn cara nghe cái base thấy thì breakdown cái này rồi rồi đó đi lep tuna ama sabera don dxy breakdown weekly tang lower time frame quick breakdown kan nei nga chuan euro usd te pawh kan nei nga ha breakdown hi ka soi rei thelu a tuna chuan arang oh kan ti zung zung to lo ni chuan tun hein dxy kan nen chuan ama ka soi tho hetlai sell side liquidity kan la a chuan kan bullish a chuan tun hein dxy hen kan bullish em em ani dxy kan bullish chuan weekly a kan bullish a chuan enge kan main target ka ti chuan kan main target chu tlai buy side liquidity hin ta kan la bullish a chuan chu weekly ta kan hmu chu ani deuh mai ta chuan daily a kan chuk lenga daily time frame kan en pon angai ang deuh thon ni chuan kan bullish a engtin nge price imbalance zone te le enge potential trade zones vel kha kan en tur ani chuan kan hmong hian han zoom mila ta hian chiang deuh hlek hian i hei hi friday candle an han ta ni tunah hian friday chhungah range ah kan lo awm a hetinga kan awm hi chuan trade lak thei lo na lo in hei candle pakhat range chhungah kan awm hi chuan ta kan lo awm a hei hemi range chhungah hian awm ze chu ranging market ani a kan sawi tawng hang consolidation ah chuan trade lo hrang hrang an tum anga chuan thakha daily atanga kan hmu ani ta chuan 4 hour ah hian a lang chianga 4 hour ah hian kan hmuh chuan price hi hei a rawn imbalance zela ta fair value gap kan nei a hei pawh rawn balance zel chuan tunah hian enge kan last ah hian enge kan nei lo an ti chuan hei kan hmuh hian friday candle low hei friday high an ta hemi range chungah la awm a chuan kan base dan chu heng range a awm hian tian a range a market hi wait let me kan ziak zo enga tian tiang range ha tian market range ha chuan khoi zo zo pon cha chho don chuan liquidity la a chho mo chu ding bok chuan bearish scenario chuan range ha chuan liquidity la a chu most of the time man lawa hetiang a hian high probability trade chania chu mi chu ta hian kan hmu thei na chuan chu diak so hian ta 4 hour a fair value gap hemi che kan nei to a hnuai a order block kan nei boka hemi ka bei sei dan chuan tungkar kar tina tira hian fair value gap lam zawng hian retracement kan nei ka bei sei a tuna tuesday nie tuna jan hei a rawn bullish hala inge thleng le tur chu ka hrelo ma se kan bullish a kan main target chu hemi buy side liquidity chunga mi hi nie chuan 4 hour a hemi pullback deuh te kan hmu chuan entry te kan zawng anga telegram group a hang ka rawn sawi lok tawh tho a inom chuan ma se tuna video a chian sawi ka rawn sawi tho tho ani chuan euro usd kan en le nga langa o tunai chu ka signal hi tha vak lo thina lo sa thim sang sang ani euro usd a pawh ka bei sei dan chuan diak so yang tho in kan hmong hian hei relative equal loss target tur chiang to kan nei a awm ze chu hemi hi main target mo i tun weekly candle le weekly swing ah chuan kan ziak nga lo lo nge hei target ani chuan heta pawh hian ka bei sei dan chuan kan hmong hian friday range tho diak so angin friday range ha tho kan lo ma hemi chungah hi chuan for example tuna point hei tian bearish candle lian deuh kan lo nei tawh ta mase min inte ka soyang ngo liquidity hi la lap hotila chuan ka interest zawk ang khoi zawk zawk pawh hi la tai la example a chung kha an la ngal ka perdon ti nan lo ta ka interest oh ka interest ber chu hemi high a rawn la a chuan
hemi high ah hian market shift te awm chuan hemi low target kha interest ani chuti lo zawng pawh hemi low te pawh rawn lam nasa mai thei a chan chu big range candle ni khawih low emaw high zawk zawk chu a lam nasa dawn a chumi chu ka hngak kala nghah deuh ber ani tumkarah chuan nimin phei chu trade awm lo tawp maw monday ah trade chu kala tho ah chuan BE vela a su kuala hei la ranging lutuk engmah directional bias lo awm lo chuwang chu kan la nghak thei ang kha khan deuh mai a chuan GBP bik te GBP hi ka trade lan na ho nia hei a sawi hmal vek thei i kan hmuh hian liquidity pools kha an sawi ta hi engtika ka trade lak ho nge first trade hi hemi hi nalh lutuk tak mai telegram group ah pawh han ka rawn post a i lo en dawn nia kan hmuh hian buy side liquidity kan la a chu chu Tuesday ania Tuesday ani mai bakah London Open ka sawi ang khan London 3 to hei tuna London Open ka ti hemi i hemi line hi lo en thla tau la vertical zawk hi a vertical zawk ah hian darli ni hi hei hi New York time ah ka seta hemi darli hi chu India time ah chuan zing a chhun dar hnih dar khat tih chho vel an ta hemi New York time ah hian dah ve ta ola mo trading view hi dah top tai la ol sam bera chan chu New York time zone zelin tikhan market hian move dan a nei ta ni chuan heta point trade nalh dak mai kan hua ta London ya high siama tier market structure shift chuan ta order block chiang lutuk le fair value gap kan nei a chuan order block a reaction kan hua pullback a ta hian ka entry a chuan majority kha ta in sales ta in TP chuan atu ka pawh atu ka trade pawh hei pawh lo lawm sa thawa i 24 to ka sa trade kan la le a khang ho kha ni deuh mai ka chawl chunga ka la chu hemi trade tak phei chu ka chawl hma ani zawk mai nei ka chawl taw ni ka video ka siam lo ani pon telegram ah chuan hemi chu ka rawn post in ka hriat high probability ni chuan depends chuan tuna kan han en hi chuan market hi an ati ang tho ta buy side liquidity a rawn la le a chhuk zawng rawn kal vut mai mase ni news te awm se news te US dollar te a rate te ni chuan sales opportunity an zawng a ani lo chuan kala nghak mawk khawih a high emaw low zawk zawk hi mase keimah chuan a high hi a break a ringa high hi han break se 4 hour ata in fair value gap kan nei a kan hmuh hian kan la bearish ani chuan a high hi an break se chuan buy side liquidity la anga fair value gap touch reaction sales khang ni deuh mai a chuan dixo euro GBP kan ti to a hi kan ti kha to a kan ti ve le re nge weekly te kalana sa hemi dixuai big te dixoi te ka ti XAUSD zoki mala trade kala on stock ma tunain clearly a kan hmuh theih chu kan bearish mo weekly a chuan kan bearish chiang khawp a chuan ta hian last order block weekly a chuan khalong khazik ta mai la kan target thei dur chu heta relative equal loss kan la nei zuya kuku clear target ta in zo kan bearish a intinge kan bearish a chuan ta fair value gap fill clear fill kan nei to a tumi chu fair value gap clear field ouch so daily ah zone dang chiang deuh te pawh man a ticket kan hmuh hian time daily supply unmitigated supply kan nei a gold hi chu chen na thel duwa ni chuan ka tunah chuan main target chu gold pawh bullish a bearish scenario in chhun zawng chu ni deuh mai sa chu weekly a kan la bearish a week hei daily a pawh nalh tak mai an ti bullish scenario rawn nei dawn a tah relative equal loss
relative equal high basa liquidity ka ti equal in down chan chu ta equal hay in equal high in chen tak tak te khang hau kha ala a le join a kal da chumi um je jo bearish pressure ka sanga ta market structure break an ya hani pu be se hemi hi zone hi valid zone kas ti ngal khere tin ani lawa daily time frame ani lower time frame a en tin nge hemi de kha chu kan en thiam tur a nga ya chuan daily a hemi POI hi kan lo en tur ta se gold biga chuan forward hin en bele ta da tinga forward liquidity rush on na a high break to a heta chuan depends mo kan lo be se jo hemi big red candle a push vak ma chho hi kan lo be se a for example um heng PD array le areas of values ka zia te hi aron bounce na ture ka ti na lam ani ber lawa indira aron ta cha chuta chuan duang reaction om chuan next target tur mo example chumi chu kan soi fi hal tanga ei tuna hian headline hian order block kan nei ka tia chu chu la touch lo ta ron chuk ta se ta market structure si som dai ka bai chawanga ka target tur chu ka next BOI khan mai chu ding chu chuan heta po heta po ouch heta po tien heta ron chho se market structure shift te oma sales te kan num zone hei ta first target mo second target chu hei ka ding khang am PDA rei man dan tur chu ani deuh mai ta sales hi soi zoi tai la hei kan hung hian ta en sales pahnih ka la se poilo hai sales pahnih ka la close ve le ngal ve lo tan chu ka trade tong ai lo lu to ka gold hi ka kon fi thlot lo mo a che vut vut je la tan jon gold chu ka trade to gold big tak chu tien analysis chu ka tinga trade thawm jong ka ron soinga ve pun lak po poi ka tilama se main pair pahnih tuna chuan DXY hi kan hmu hian ta pawh buy side liquidity awma DXY chu hma kan sawi theuh kha forward heng sell side liquidity hi laka fair value gap hi a rawn fill a chutah chuan a reaction kan hmu nih chuan DXY kan bullish a means euro bearish GBP bearish chu chu ani deuh mai kal lo mai telegram group kha link description link a awm a chu chu in lo join anga chuan IG te pawh ha ka follow thei mo content tha tak tak kala rawn post zel lo ni lo subscribe lo ni bye bye